kasal thi tu zong in zwa in chibai le fikule he korea ne ni in chibai kan book chewani he zai lai chuanin medical lampang ni lem lo amar chu hrisel na Tana poimo tak thatak mai somia tan po tui tak Zawngtah chungchang kan soidona he Zawngtah hi asap trong chuanin ngani sting bean ten hantia Manipur ho meite ho khianin yangchak antia an du em iron ba aten tia tiang khai an cho pola an cho me tui ber te zingami ania Manipur tlang rama te po khianin atama hai Mizorama te po hianin atam maya Zawngtah hianin hrisel na atan hianin thatna tam tak aneya chung chu kan ron soidon ni Professor nimai luang kan tia Manipur meite ania Imphal Regional Medical College ani lai RIMS ani ma sangkhat zakua somsari le pakua somria diet khadrian ni velten yang chu khang lai khanin SPM a kan zitir tu ani china ti chuanin lecture aron pe don re rang hianin Zawngtah omlai huni chun Zawngtah heron khai treu maya Zawngtah thatna hlir mai kharon suya full of protein ati chini full of protein atia class lai ti lo chuanin Zawngtah chan chin kha chan ve dar kar chan ve deuh tho kha amang mai china tiang khop chuanin Zawngtah hi angai na anuwa politics a khana luta MPP Manipur People Party a khanin ngani minister health minister te po khar ni tai kria tiang chu kon soi jokani engponi se Zawngtah hi hrisel na Tana tha maya atui boka digestion a pakhana chon digestion a hianin mi pui tha maya achan chu fiber atamani fiber atama hemi wang hianin constipation tur hemi khal turang chi te po hi aveng tha digestion atanin athaem mani tinei blood pressure te po etiniam thei turangai nia potassium content te at anei tam ma khanin blood pressure te po kha a regulate thei ta tinei tisen tla samtan po hianin iron a content hi atam wang hianin Zawngtah hi tisen hemoglobin ti sang tu tan po hianin athaem mani tinei immune system ti thatur po hian Zawngtah hianin hei vitamin C te a content tam yam antioxidant kan tiang chi te po khatiang khanin a content tama chuwang chuanin WBC white blood cells kan ti te hi ati tamta khanin infection thei tu laka khanin mielo veng thia kan immune system atan po hianin Zawngtah hi athaleni tenei weight loss antia taksari na ati hniam tu tan po hian thil tangkai tak mai ania fiber kha a content kha tam maya tin calorie kha aniam sia Zawngtah hian calorie niama fiber atama chuanin ngani fats te tlema chuwang chuanin weight loss ngani weight loss atan po hianin kan taksa ri na tinyam tu tan po hianin a lo thaem mai ni tin chulo chuanin hei mood antia kan mood hrim te po hi ati tha a mood te po he tui thea ngani mood booster te po kan tiang chu tryptophan anti hi content a Zawngtah hianin chuwang chuanin mood te ti tha a ti chuanin mood te po hi ati tui the ni ten hey depression kan ti te po hi
atan po hian lo tha Zawngtah hi mak deuh mai nia premenstrual syndrome an tia teirol emo teirol lo po ni chu thi nei ma vela tlema han buai thin premenstrual syndrome tele tin zun thum tan te po henin alo tha em maya zun thum te po hi tin niam thei ta fiber te tama tin chuwang chuanin zun thum te po hi anin angi ani Zawngtah hi te chuanin a then chuanin hei pungpui ulcer heartburn kan tiang chi tan te po hi anin a tha a morning sickness kan ti nau han paya nau pai tan tira morning sickness luak chuak kan tiang chi te po fiber tam fa te po nianga khanga tan te po khanin a tha em maya chuwang chuanin Zawngtah hi hrisel na tan po hen a lo tha le ani ti kha kan thiet kha apoimo a ti chuanin hei Zawngtah hi South East Asia te po hian a lar em maya tin hela aimo han chum deuh hlek emo khateng te po khanin ai thea an bola a then chuanin khateng khanin an han ti thina Zawngtah hi taksa hrisel na hianin a tha em mai ni hei ke nge po hianin zun thlumi kan neya kan test ve china Zawngtah kan ei treuh hianin regular deuh ka hianin ka zun thum te po hi atin hiama ten hei digestion a po hian hei dul te po hi nge ni ek har constipation ek khal kan ti te po hi Zawngtah hi han ei that viau hi chuanin khatiang ang ek khal lang chi te po kha kan nei lo ta heng dul kia ru tuk tur ang chi te po hi avenge an tiani chuwang chuanin Zawngtah hi lo ei tamla i hrisel nan a tha hle ani a that lo na nge ni Zawngtah chu an ti veng o arim chia arim hi ni deuh bermea that lon dang a nei lem lo arim hi ni a ei now pai lai te hianin now nei don ate chun ei mi lo tur ni now nei don mai ai chuanin thakhat vel ema san chu zuna te eka te akhateng khanin Thana te arim kharon chok thina khami wang khanin now pai tan chuanin atira te chuna thalutuk now tan po thalutuk nu tan po thalutuk mar chu now nei don na kha chuanin now char nge ni lo char tu tan te le lo zai tu tan po khanin buai tha ga zuna te rim ron chuan ema khan chuwang chuanin khalai kha chuan film khur a thata a chu tiang ani lo chuanin Zawngtah hi nge ni side effect le ha that lo na tak tak kha om lem lo arim khan ni top mai ni mai ro chu kulikon venga upa pakhat chuanin arim hi chu atui na hianin a hlia khu vekani atiani kulikon veng chunga Zawngtah upa pakhat Zawngtah he deuh mai tuiti em chuanin Zawngtah tui lo hi kala ei lo reng atia arim te po hi ni tu na ka soitong khanin arim po hianin enge ni atui ni hian a hlia khu vekani ati tap mai ni tiang khop chuanin Zawngtah tui ti te chuanin an lo du khop mai Mizoram hei kulikon veng te phe hi chuanin Zawngtah hi kan war khop maya Christmas le kum thar anga te hianin Zawngtah hi kan ei na sa sing telman hi chu kum thara te Christmas aten kan ei khrem Zawngtah department hi om thina in charge te kan in siam thina ziat lui mai ni khatiang kop khanin Christmas le kum thar ruai thena po hianin ke ni ko hran kulikon ko hran te chuanin mun poimo takhi achang ani ti kha kan soi ve du hrim ni Zawngtah ei tamla ilo hrisel zo nan Zawngtah ei tam ro kha zanina kan topic tu ni mai sela engpo ni se ekasanal hi in lo like in lo share
tin in low comments zel tur hian in karon cha chewa tin subscribe zel tur po in thir tu de zong zong karon nge non le cheu ni e in za vai in chi bai ve ku le